Ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. He mipui platform hi keini ho tan a va hlu thin tak em? Sorkar hruaitute hian thlir ve thin tak maw? Aw le, kan sorkar thar chuan an theih ang ang chuan a tha zawngin change an han thlen tir zel chu a nia. Mo thar tha ringawt ang ni lovin a bul an tan that angin a tawp an khar tha turah ngai ila, chu chu mipuite beisei a ni si a. Kan Chief Minister leh Minister zawng zawng te leh zpm mla te chuan ram siam thata sorkar tha siam an tum tlat avangin zpm party lam pawhin an hah man lo thing sek rih lo ula, siam that ngai te an han siam rem phawt anga mahni aia ram dah hmasa tu te vek in nih kha. Thil nih tur ang ni lo leh nih loh tur ang ni zo ta si te hi siam rem a ngai nasa dawn mai si a, party lam leh mipui lam te pawhin a mawhphurtu te hi kawng hrang hranga kan puih an ngai hle dawn a nih hi. Tun hnai maia sorkar mi rawih doctor ten an entitle ni miah lo an khawih ching pen nasat zia te hi a rapthlakin hnawk tih fel ngai a tam dan tur hi a na men lo a ni. Kum khat chhunga an hmuh tur ni lo an lak si te hi kan chhut pui em le? A tam dan tur chu pui tak a ni. Kan Chief Minister leh Minister zawng zawng te u, ring in rawlh ta sa sa, tui lianin hnawl a chim zel angin Tuma mitmei veng lovin han lep se zel teh u. Ram tha leh zual chak mipui in hnungah kan awm zel ang. El ram hmangaih a. Hmunphiah ro sorkarin a la dawn a nih rau rau chuan la hmanhmawh ve thei deuh se. A chhan chu pawisa hman chawpa buai hi mi tam zawk kan nih a rinawm a, a hring man a sang bawk si lova, Keh chhun chhun tih ro an duh zel hlawm hmel si a, chuti a nih loh chuan mi hausa bawkin an rep khawl ang a, a hlawk tur chu a ro a hralh ho bawk an ni leh dawn. Sorkar hi han che vat vat teh se. Thu dang, kan mla thlan thar ten inren thiam taka bus an hmang mai hi ka lawm lutuk a, ka hnuk an ti ulh. Kan va thlang fuh tehlul em? Ka beisei aiin an tha. Pu Duama ho hian an hriselna in a tlin loh khawpin an thawk nasa ang tih ka hlauhpui. Mipui ten i tawngtai pui zel ang u. Mister Mipui. Sorkar thar chuan Mizoram ti ti a ti danglam ta hle mai. Contractor Mizo pawh ni lo milar em em, Kamrula tih reng ang chi kha a dai ta hle. Zpm leh an hotupa Sawichhiata hmanhlel Press conference koh nuam ti em em thawm a reh ta hle bawk. Hun lo kal zel tur kan sawi lawk thei lo na a, Chief Minister tak tak, mipui beisei leh nghah fak kan nghak thleng ta a ang khawp mai. Politics ah Pathian ram thleng mawlh teh se. RK Sanga. Ka lo au ve leh lawk. Congress hun lai tang tawh a hmalakna kalpui mek, Central Scheme, miretheite in sak tanpuina hmu si, tun thlenga la pek loh te hi mipui sorkar thar lo piang hian a rang thei ang berin hma min laksak se a va tha dawn em? A then phei chu first installment vawi khatna dawnga hma lo la a, in ban te lo phun ve tawh niin a vawi hnihna la dawng lo te an awm nual a, A vawi hnihna an dawn hmain a ban an phun te a mawih zo dawn tlat mai. A rang thei ang bera pe chhuak turin mipui sorkar hian hma min laksak se tiin kan ngen a ni e. Bai chhim tawp pa. Mnf hruaitu lawk Chief Minister leh Deputy Chief Minister hmasa ten an chawlh tur thu an puang an ti ni maw? A van lawmawm ve. Kan ram min lo hruai tawhna leh an thawhrimna ah lawmthu kan sawi e. Chutih laiin Sialrangin Sialrang a hring, Sakawlin Sakawl a hring, Sunhlukungah thei dang a rah ngai loh an lo ti a nih kha. Kei zawng mnf hruaitu hi inthlakin kan Chief Minister hmasa kaihhruaina hnuaia rei tak, senior tak maiin han hruai leh mah se, kan ring zo tawh dawn em ni le ka ti. Eng tactic pawh rawn hmang leh mah se a khur ngaiah min hruai leh tho ang. Rin an har tawh ngawtin ka ring. Zia leh nihna thlak hi a har teh a nia. Mnf motto hi tun mipui sorkar hian an ti hlawhtling mek a, Pathian leh kan ram tan tiin hna an thawk mek a nih hi. Hlu hlua pa. Kan ram dinhmun dik tak nia lang chu Bible-a Isua tehkhin thusawi kan hmuang deuh khan kan ram riangte hian suam hmanga tawk mawlh mawlh a ni ber mai. Kan ram hi an sawisa nek a, an vaw nek a, thi lek lekin an kalsan a ni ber lawm ni? An sawisak leh vuak hrep dan chu kan hriat vek kha. Ram chhung kawng that theih loh nana contract hna hralh leh tul lova restricted tender hna siam te, zawh huna hna zawh theih loh reng te, hna chhia tih reng te, dan lova kuhva phura sumdawn leh Hetiang mite mit lo siai khum mai te, ruihhlo hmanga sumdawnna kalpui reng mai te leh officers dik leh thahnem ngai apiang transfer hmiah hmiah te hleih nei taka rorelna party sorkar siam duh tlat leh a dang tam tak te kha kan sawi vek seng lo. Mahse, Samari mi tha a lo lang ta ang khan suam hmangte sawisak leh vuak nek, thi lek leka an kalsan tak, kan Zoram riangte hliamna tak chu tuam dam a, a pema te damdawi hnawih a, a dam leh ngei theih nana insenso pawh huamin, dikna te leh rinawmna, huaisenna kan ram tan tiin kalphung thar, mipui sorkar a lo piang ta a ni e. Lalram nghak a. Kalphung dik, Ziaktu David Sailo. Kalphung thar kan tuipui a, kan kalphung a thar mek pawhin a lang. Kalphung thar hi thil thar duhawm lo fahran awm thei a ni a, kalphung dik hi a ni kan mamawh ber. Kan kalphung thar tih mek pawh hian dikna kawng a zawh zet chuan a hming hi kalphung dik tih a mawi a ni awm e. Kalphung dik chu pakhatna, contractor thar, Sorkarna inthlak apianga inthlak ve ziah chu retailer leh contractor class sang atanga class hniam thlenga inthlak kual thin hi a ni. Mla ten insiam len nan an campaigner rinrawl te hmangin a hlawkna tel nasa berin contract hna an thawk hlawih hlawih a. Party General Secretary chinin contractor hming hawh a contract hna khawih chin sang ber turin an inbeisei a, kum nga chhunga lian taka Insiam tum hmasa ber chu mla leh party GS te an ni, kan lo thlir cheu aw. Pahnihna, Transfer, posting leh hna lak. Assembly Secretariat hna lak fair lo u chuak tak, zawhna put ruang ngaih theih ngei, a pawimawh chilh chin fate tlin thuauna khan mi tam zawk lung a la ti awi lo reng. Document lamah chuan thiam an chang mai thei. An Pathian ram thil pek erawh dawnsak lo ngam tur khawpa thianghlim loah ka dah. Intih dik lutuk tumna changchawia mahni vua vang transfer kual vel hna lak chungchangah pawh driver nghet lo thlenga zpm na a lang chho a nih chuan bei ti dawng zualtu an chang thei. Sorkar tur khan an duh fir a, chuvangin mipuiin kan teh fet dawn chauh. Kalphung dik chu Congress NLUP term hmasa kan hmu a, Don sem policy a ni. An party ni ve lo tana chuhhelh ve ngawtna chi a ni lo. Mnf MEP kan hmu leh a, thlai chi ah an kal ral a, Bafakos ah kan tang rei em em a, a marketing lamah kan hlawhchham. Congress NLUP thar kan hmachhawn leh a, Congress mi nih leh a ngai tho. Sem huau huau, a lehlam hek bui khawpin an kalpui a, mi rethei, party bawh chiam lo te tan kawl a eng chuang lo. ACDP kan chuang kai a, a ngai tho a ni. Mobile phone man te, Christmas bazar na tur te, in luah man te party mi kan inpe hlek hlek chauh a ni. Hmasawnna kawng bo, campaign rawng hawi, campaign oriented vek a ni. Mipui kan harh tawh hrim hrim a, kan paihthla rup zawk a ni. Hei hi a ni kalphung dik ka tih chu. ACDP hun thleng khan thlir kir ila, trade hrang hrang an siamah khan mnf party worker tuin nge dinchhuahpui tuma ke pen? Hetiang hian kan hruaituten Zoram chawikan an tum a, hlawhtlin tumin ke ka pen teh ang ti ren rawn mnf worker rintlak ka hmu lo. A semtute pawhin Mi rethei hmuia chi thlum tah chiah kha an tum a ni. Worker ten hlawhtlinpui an tum lova, a semtu ten hlawhtlinpuina tur sem an tum hek lo. Mitdelin mitdel an hruai a, khuar khurumah an tla ho za a ni ber. Zpm an sawrkar a, sawhthing, aieng, hmunphiah leh a dangte ah hmalak an tum a, zpm worker zingah mipui tihhmuh a sawhthing, aieng, hmunphiah huan siam a, Bianga thlan tui fara hlawhtlin tuma hma la kut zungtang thliah kim tham kan hmu em? GS atanga Block hruaitu, Organizer atanga VC, Local Council thlenga Contractor nih tuma insehhmur tuau tuau ringawt an nih chuan an thil zawrh hi lei tlak a ni chuang lawng e. Tlipna. Party thil zawrh hi a hlawk a nia, dinchhuahpui tham a nih ngai chuan a worker te hi side drain, step, hall sak tih vel chang ran lova sawhthing huan van hmasa sa an ni a, aieng huan siam tum nghal, hmun phiah dinchhuahpui tum, thawhrimna nena sorkar kalphung ding hnuaia hma la ngam party worker an tam poh leh zuitu kan tam mai ang. David Sailo, Awle, tun tum atan chuan khati chin kha ni leh phawt se la, a ngaihnawmin a tha thin hlawm hle mai. Khawngaiha min lo share sak a, min lo subscribe sak theuh turin thlirtute kan han inngen nawn leh a ni e. Hun hman nuam leh vek ule.